Aam Aadmi Party, AAP, Mizoram chuan Minister Pu PC Vanlalruata chu Local Council leh Village Council inthlan dawna a campaign naah dan a bawhchhia tiin Election Commission-ah complaint an theh lut. AAP chuan Election Commission-a complaint theh luh hun hi tlai tawh mah se Minister campaign danah lungawi thlak loh an tih avang te, hetianga dan bawhchhia a party politics tenawm taka khel avang leh he thil hi thleng nawn tawh lo se an duh avanga complaint hi theh lut an nih thu an sawi a. Minister hian Representation of People Act 1951 te, Model Code of Conduct leh Article 19 Subsection 1 A te hi Local Council leh Village Council inthlan hma khan a bawhchhe ngei nia hriat a nih avangin mipui Mizo mipuiah ngaihdam dil turin February ni 14 khan an lo ti tawh a, vawiin thlenga ngaihdam a dil loh avangin complaint hi an theh lut ta tih an sawi a. Minister hian a campaign naah chiang takin a bial mipuite chu opposition candidate te an vote tling a nih chuan Biak an har tur thuin mipuite a vo a ni tih an tarlang a ni.